Tlang chunga thusawi kan zir ho mek a ni a, tlang chunga Lal Isua thusawi a ni a, Mathai bunga chang khat atanga chang thum kan zir zo tawh a, zaninah hian a chang lina ah kan kai chho dawn a ni. Tlang chunga thusawi Mathai bunga chang li Mathaia chanchin tha Mathaia ziak bunga chang lina hi zanina kan zir ho tur chu a ni e. Pathian thu thianghlim nung leh thil ti thei chhiarin i lo ngaithla ang u. Lungngai te chuan eng a thawl e, thlamuanin an la awm dawn si a. Lungngai te chuan eng a thawl e, thlamuanin an la awm dawn si a. Lungngai te chu an eng a thawl e, thlamuanin an la awm dawn si a. Pathianin thu thianghlim kan chhiar tak te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Thian hma kunin a tanpuina dilin tawngtai leh ang u. Lalpa kan lawm e. Vawiin thlenga Lalpa i thuchah puan tur min la pek avangin lawm thu ka hrilh a che. Puang thei tura chakna min pek avangin lawm thu ka hrilh a che. Lalpa i khawngaihna avangin hei kum khat dawn I mi tirh chhuah atangin i chhiahhlawh hi a au ve ta. Vawiin thlenga rinawm taka min chelh a, min hruaitu ka fak a che. Ropui leh chawmawina zawng zawng ka hlan a che. Zaninah pawh hian Lalpa keimah ni lovin Thlarau Thianghlimin thu rawn sawi ang che. Hallelujah! Amen. Sawitu leh ngaithlatu mamawh chu rawn puang la. Ka ka leh ka ngaihtuah nei chu Lalpa i hmanrua mai a ni. A puangtu leh a sawitu chu a thu thawk khumtu Thlarau Thianghlim i ni. Chuvan zaninah hian Lalpa nungin rawn puang la. Mi chak lo te ti chak la. Ban uai thla tawh te ti char leh la. Khup zui te chu ti ngil ang che. Mi chak lo pawhin ka chak a ni ti rawh se. Hallelujah! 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 Amen. Hallelujah. Amen. Lalpa kan lawm e. Khawvel dan a ngaihtuah chuan i cross kawng hi e a at thlak a ni. Nimahsela keini chhandam mek te tan chuan cross thu chu Pathian thil tih theihna ni lawih si a ni. Zanina hian Lalpa mi chak lo pawhina ka chak a ni a tih theihna chu Calvary Cross thil tih theihna hi a ni. Mi mawl pawhina ka fing a ni a tih theihna chu Isua khen mai awmna Cross chu thu hi a ni. Lalpa zaninah hian lungngai te chu nang chuan eng thawn i ti tlat. Khawvel chuan lungngai te chu a khawngaih thin. Nang erawh chuanin nangmah vanga lungngai te chu ni hlawk i ti thung. Zaninah hian Lalpa chu lungngaihna lungngai ve tur chuan I thlarau i Lalpa i hnung min chhui tir a, i hniak min chhui tir a, i kawng zawhah hian i thlarau in min hruai ang che. Mahni ralna kawng a ni. Mahni ralna kawng a ni. Mihring hlui chin ralna kawng a ni. Lalpa keini chu maw thi tial tial tur kan ni a, nang chu langsar deuh deuh tur i ni. Keini zawng Lalpa lang tur kan ni a, nang erawh chu tlatlum tur i ni. Zanina pawh hian rawn insawi mawi leh la, i thlarauin thu rawn sawi leh la. Kan ngaih hriam tawn eng ngai pawh hriam Pathian thu hi rawn vilik leh la. Kan nun a hlawi thlak ngai chu Lalpa dim baksak lovin rawn hlawi thla leh la. Krista mi zemawi tak chu kan nunah hian rawn chher puitling ang che. I ram lo thleng rawh se. Krista Lalram lo thleng mawlh rawh se. Krista Lalram chu lo thleng nghal rawh se. Mitin thinlunga Isua Krista chu Lal i Lal ber zel rawh se. Lal ber zel rawh se. Lal ber ang che. Chawimawina te, Lalna te, thuneihna te, ropuina te i ta a ni si a. I ta ni engin zaninah hian i fai thisen ei tlan ten A zavaiin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hnenah chuan kan hlan e. A thisena min tlantu thi a tho leh Nazareth Isua Krista hmingin kan dil a che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Amen. Hei hi Lalpa program a ni a, dan ang pet petin kan kal ve lem lo a, kal dan erawh kan nei a, Lalpan a duh hun hunah chu chu rawn ti danglam thei a ni tih kha Zaninah hian a tharin kan sawi duh a nih chu. Pathian thlarau hruai awm apiang te chu Pathian fate an ni si a tih ziak a nih kha. Mathai bunga changli i lo zir tan teh ang. Lungngai te chuan eng a thawl e. A ti pang mai a ni kan Lalpa hian. Ngawi rawh unaupa, unaunu, engtinge lungngaihna chu eng thawl a nih theng le? Thu inkalh alawm i ti a ni maithei. Mihring thluakah chuan lungngaihna hi eng thawlna nena kal kawp thei hi ni lo hrim hrim. Lusun i hmuh chuan a lungngai a, a tap zawih zawih a, a hmangaih a sun tak tapin ruang a kil lai khan eng thawl tih kha hman a har viau mai thei a ni tawh. Chutiang bawkin min in an sa a, an zo tep tawh a, lei che in an in nalh lutuk mai chu luah ngam lo khawpin a ti khi ta ruak mai a. An neih lungkhawng seng an sak in chu luah tlak lo an chang chu an tap rawih rawih lai hmuh khan eng thawl tih a har khawp a. Chutiang bawkin khawvel dan a ngaihtuah a, retheihna kawng zawh a, harsatna leh vuan vanduaina tinreng tawk a, phatsan leh uiresan leh Kutthlak leh retheihna chi tinreng tawk te hi khawvel danah chuan eng thawl an ti ngai lo. Kan hre vek a ni chu chu. Nimahsela in zaninah hian Kraws thu kan sawi dawn. Chuvangin khawvel danin kan sawi dawn lo va, khawvel danin Pathian thu kan la dawn hek lo a ni. Kraws kawng chu boral mek te tan chuan atna ni reng alawm. Chuvangin boral mek te tan chuan lungngai te chuan eng a thawl e tih hian awmzia nei thei reng reng lo va, thu at thlak awmzia nei lo a ni tawp mai ni. Nimahsela keini Kraws thil tih theihna avanga chhandam awm mek te tan chuan Pathian thil tih theihna ni lawih si nih chu. Ka unaute ho helai lungngaihna hi maw? Mihring suahsualna avanga lungngaihna a sawina a ni lo tih kha lo hre phawt ang che. Enge a nih loh kan hriat chian hmasak loh chuan helai Lal Isua thusawi tuma hi a man theih loh. Korinth thawnhnihna bung sarih chang sawm i keu hman lo a nih pawn note ah khan ziak la lo chhinchhiah la. Bible hi zir keuh keuh tur a ni. Mathai bunga changlia lungngaihna hi Korinth thawn ni hnih bung sarih chang sawmah hian tirhkoh duhawm tak Paula hian ti hian a rawn thliar hrangin a rawn sawifiah a ni. Bible hi Bible vekin a sawifiah thin tih kha hriat tur a ni. Korinth thawn hnihna bung sarih chang sawm. Pathian duh zawnga lungngaihna chuan Lalpa chu fakin awm rawh se. Eng lungngaihna maw a sawi a Lal Isua khan Pathian duh zawng lungngaihna maw le? Suahsual tu khum bawn vanga lungngaihna ni lo ve. Pathian duh zawnga lungngaihna chuan chhandamna tura simna a thlen a Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Amen. I sual ten awm lutuk avanga i lungngaihna a nih chu a sawi hetah hian. Thlarau Thianghlim in a mi a chen chilh chuan chu lungngaihna chu min a nei ngei ngei. Amaherawh chu enge a nih loh kan sawi hmasa dawn kan tih avangin kha chu kan khek khal rih dawn a ni. Kan la luh chilh ang. Chhandamna tura simna a thlen a, chu chu inchhirawm loh tak a ni a. A mak tiro. Pathian duh zawnga lungngaihna chu inchhir awm lo tih nih chu Bible-in a tha lutuk hi maw? Chu lungngaihna neitute chu an ni hlawh ngawih ngawih. Kha lungngaihna miin a neih avang khan a inchhir dawn reng reng lo tihna a nih chu. Eng lungngaihna nge ni ta ang tiro kan zir dawn nia. Enge nih loh tih hi ti hian a sawi ta a ni. Khawvel lungngaihna a ni lo. Khawvel lungngaihna erawh chuan thihna a thlen zawk thin a ti. Chuvangin khawvel lungngaihna chu enge? Mi in an neih I it a, i thinlungin a awt ngawih ngawih a. Chumi lungngaihna avang chuan i lo ei ru a tih loh loh tur i lo ti a. Chak tak leh na takin khawvelah i lo tlan a. Pathian duhzawng a nih leh nih loh pawh Ngaihtuah miah loin i lo ti chho va, dan te pawh i lo palzam rem rum a, chumi avang chuanin ni khat chu manin i lo awm ta hlauh mai a, tanin an khung ta hlauh mai che a, chu lungngaihna chu ni a sawi ni. Aw, kha kha chu Pathian duhzawng lungngaihna a ni lo tih hi chiang ang u. Lalpa chu fakin awm rawh se. Sual avanga lungngaihna a ni kha kha chu. Thil sual kan tih avanga lungngaihna a ni. Khawvel lungngaihna erawh hi chu maw Pathian thelh tel lo lungngaihna hi ni. Kaunau teu zaninah hian zawhna pawimawh deuh mai ka zawt dawn cheu a. Khawvelah hian lungngaihna hi ringtu pawhin an hmachhawn a, ringlotu pawn lungngaihna an hmachhawn ngei ngei a ngai. Ringtu kan nih avangin kan pumpelh thei lo va, Isua kan zui lo avangin kan pumpelh thei chuang leh reng reng lo a nih chu. Ringtu leh ringlotu hian lungngaihna kan hmachhawn ve ve tih hi thudik chiang sa a ni. Lusun lungngaihna kan tuar ve ve. Tlakchham lungngaihna kan tuar ve ve. Lungngaihna chi hrang hrang rilru natna avanga lungngaihna te, phatsanna te, thiante ina min phatsanna lungngaihna te, a lungngaihna chi hrang hrangin khawvel hi a khat a ni. Chu khawvel lungngaihna chu Isua nena hmachhawn ngei duh a, Isua tel lo a hmachhawn tih kha a ni mai. Chu zawhna chu zaninah hian ngun takin ngaihtuah la, lo chhang ang che. A chhan chu lungngaihna i hmachhawn dawn tho tho. Lal Isua nena hmachhawn nge i duh a, Isua tel lo a hmachhawn kha a ni mai. Isua tel lo a hmachhawn chu maw mahni in awh hlumna te a ni. Isua tel lo a hmachhawn chu maw chatuan hrem hmun a ni. Isua tel lo a lungngaihna chu maw beisei bona a ni. Zaninah hian Lal Isua nen nge lungngaihna i hmachhawn a, khawvel takin i hmachhawn. Zaninah hian Lal Isua neitute chuan lungngaihna kan hmachhawn hian lawmna kan chantir thin a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa chu fakin awm rawh se. Jopa chu Lalpa hnenah Setanan fiah a dil a. Tah chuan Pathianin fiah turin a kut a pe a, Setana chuan Pathian sawi chhe turin a thlem ngat ngat chung khan Lalpan a pe a, Lalpan a la leh ta, Lalpa hming chu fakin awm rawh se! Chu ti thei a mawle, Lalpa chu fakin awm rawh se! Unau khawvel lungngaihna Pathian i duhzawng titu tan chuanin kha lungngaihna kha maw a tlakchhiatna ni reng reng lova. A rinna fiahna lo ni ta zawk a ni. Lalpa chu fak erawm rawh se. Isua nena khawvel lungngaihna hmachhawn hi a va han nuam em. Lal Isua nena lungngaihna hmachhawn hi a va han hahdam em. Isua tel loa lungngaih hi a va han rapthlak si em. Zanina hian unau, Lal Isua nen nge khawvel lungngaihna hi hmachhawn i duh a, Isua tel loa i chakna nena hmachhawn. Pathian duh zawnga lungngaihna chuan chhandamna tura simna thlen tihah kan lut tawh ang. Kaurau Lal Isua lungngaite chuan eng a thaw le ti? An va han van nei teh lul em a tihna a nih chu. A nihna takah chuan maw piang thar lo, Pathian ngaihsak lo, zu leh sahmun a tal, khawvel hlimhlawpna leh awhna leh ropuina leh khang zawng zawngin a thinlung leh ngaihtuahna zawng zawng a luah khah mihring tan hian sual chaina avanga lungngaihna hi awm reng reng lo. A chai lo hrim hrim a nih chuan a dawlh hmiah hmiah. A duham chuan eirukna tur a zawng mai a. Dan emaw dan lo emaw a pawisa lo sum a hmuhna tur a nih chuanin a bawh rawk rawk mai a. Chu chu Zoram mipui tam takina kan um mek a ni. Tah chuan Kohhran inhmang em em te pawh an ei ru ṭawn ṭawn tho. Maw khawtlangin a min zahawm an tih pawh chungah chuan an bang chuang lo a nih chu. Zaninah hian nghet takin lo ding ang che. A tawp thleng ei tawrh chuan Lalpan a chhandam ang che. Nimahselangin he khawvel lungngaihna ina A a chim pil che chuan i boral ang tih lo hria ang che. Zaninah hian Pathian duh zawnga lungngaihna chuan chhandamna tura simna a thlen a, chu chu inchhirawm loh tak a ni a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian duh zawnga lungngaihna hi enge le? Mi ina thlarau thianghlim a lo chan a, nun thar piang tharna chan hian a sual zia a inhmu chhuak thin. Chu a sual zia a inhmuh chhuah avang chuan a lungngai thin a nih chu. A chhan chu a chhandamtu thianghlim zia thlarau thianghlimin a hmuh fiah tir tawh a. Pathian thianghlim si zia leh a sual si zia a hmuh khan a lungngai thin. Ka unau he lungngaih nei mi piangthar nun nei te chauhin an nei tih hi hria ang u. Thlarau thianghlim neitu tan lo chuan he lungngaihna hi awm lo a ni. Chuvain miin thlarau thianghlim a neih chuan he lungngaihna hi amah hian a rawn piang a, a awm danah khan a lung a awi thei tawh lo a nih chu. A nun khawlo leh a nun a sual kha hmu mawh tawh a. Sim chakin a lungngai tawh a nih chu. A sim lawk thei lo khan a lungngai thin a nih chu. Huatna rawn awm te khan a lungngai thin a. Chapo na rilru put khan a lungngai thin a. Mi thil a va awh zawk te khan a inhmu chhuak leh a lungngai thin a. Mi a lo rel a, mi rilru tina tura lo tawng chhuah te khan thlarau thianghlim amah awm kha rawn lungngai tawh thin a nih chu. A hma pal zam mai mai khan a rilru kha khei tlat tawh mai nih chu mawle. Nikhata Bible a chhiar hun a chhiar loh pawhin a inthiam lo ngawih ngawih a. Chung avang te chuan a lungngai tawh a nih chu mawle. Pathian biak buk amah chibai buk tura kal theih loh te khan a lungngai tawh a nih chu. Pathian faka zai theih loh te khan a lungngai tawh a nih chu mawle. Ka unaute u zaninah hian Pathian ringtu dik tak chu maw sual ina a bawh beh avangin a lungngai tawh thin a. Chutiang a lungngai te chuan eng a thawl e, thlamuanin an la awm dawn a ti Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathianin chu lungngaihna avanga sual nen an inbuan bat batna chu Lalpan a ngaithla dawn tihna a nih chu. Lalpan a chanpui dawn tihna a nih chu. Pathianin chuta tang chuan a chhan chhuak dawn tihna a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. A pianthar ni kha a hneh nghal lo mah se, a hneh tial tial dawn tihna a nih chu. A thinchhiatna thunun theih loh a lo an leh hlawk hlawk a, a an zawh rual rual a, Maawm Thlarau Thianghlim lungngaih avanga lungngaihna avang chuan Lalpa min ngaidam rawh a va ti leh thin a. Lalpa, he ka bulah hian vengtu thut tir la, hmui kawngkhar hi min ven sak ang che aw. Ka veng zo lo, ka sawi loh tur ka sawi leh ta. Lalpa, i hming ka ti hliau leh ta tiin ngaihdam a dil thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chutiang chu ni Pathian duhzawng a lungngaihna chu. A thuang a nun a chak em em a, chhiar a, veng te hmangaih te chhiar a hmangaih a duh a, a hmangaih theih loh avangin a lungngai tawh a nih chu. Nangmah in hmangaih na i veng te hmangaih rawh tih thupek zawm a chak a. Lalpai Pathian chu thinlung zawng zawngin i thlarau zawng zawngin i rilru zawng zawngin i chakna zawng zawngin hmangaih tur a ni tih thupek te a chhiar a. Zawm a chak em em a, zawm theih loh avangin a lungngai nih chu. Ka unaute u Pathian duh zawng a lungngaihna chuan chhandamna tura simna thlen tih chu kha kha ni awmzia chu. A chhan chu khatianga sual a duh dan anga nun duh tawh lova. A mihring hlui zia chu haw ngawih ngawih a awm tawh chinah chuan Pathian lamah tang tawh a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa lama kan tan chuan Lalpa kan lamah tang anga, Lalpa kan lama tan chuanin eng addiction mah hian min chelh rei thei tawh lo. Setana hian min lo phuar bet tawh mah se maw, Lalpa min phelh sak zung zung tawh mai nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin zaninah hian ka unau, Pathian duh zawngin lo lungngai ve ang che. Pathian duh zawngin i sual avangin lo lungngai ang che. Pathian duh zawngin a duh lo anga i lo tawng emaw, a duh lo anga i awm avangin lo lungngai ang che. Chu lungngaihna chuan sual simna ah hruai lut che rawh se. Kan lungngaih phawt loh chuan kan sim thei lo alawm. Sual avanga kan mualpho bat bat phawt loh chuan kan sim mawh khawp mai. Ani te ro tluang taka mina ei ruk ai chuan man chhuah a awm a, a chunga hremna na tak lek a nih khan a zak a. A zah avang chuan a lungngai a, a lungngai avang chuan Pathian a lo auh phah thin a ni. Ka unaute Pathianin a fa tak te chu khawvelah hian tluang pur a sual turin min duh lo reng reng. Mite tluan em em na i tluan thei lohna chhan i hre ta em? Pathian mi hriat i nih vang a ni Lalpa chu fakin lawm rawh se. Mite chuan an ei ru chawk chawk a, an mak ta duai tel an chhek khawl a, an hausa thur thur i hmuh kha awt reng reng suh. Chu chu hrem hmunah an liampui dawn si a, nang erawh chuan i sim theihna turin Lalpan kut tling lo ei sum dawnna chu a vuak thiah sak che a. Nang erawh chu i lo harh chhuah theihna turin eirukna sum i lak thinna chu Lalpan a hnawh pin sak che a. Nang erawh chuan mi suak sual te chan hrem hmun i chan lohna turin dawt i sawi thin te chu Lalpan a rawn ti mualpho thin che teh a. Mi suak sual te mualpho ve lohna ah nang Pathian mi hriat chu i lo mualpho chat chat thin em? Engvangin nge i hria em? Pathian chuan a fa tak te chu a zilh hau thin a nawm. Fa a lawm apiang chu a va thin asin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hebrai bung 12 lo zir ang che thufing te nen. Chuvangin zaninah hian Thlarau Thianghlimin a fa tak te chu maw kan nuna sual hi a kherin min kherh sak neuh neuh dawn a nih chu. A tirah chuan a zual zapui a tlang. Zu in thin a nih chuan zu chu tu pawhin sual a ni tih kan pawm tlang a. Chu chuan tla phawt ang a, mahse lei maw zu piah lamah khan i thinlung chapo na te kha tla tur hi lo la tam lutuk a nih chu. Kei i intih ve na zawng zawng te, finga i inngaihna te kha Lalpan a at thlak zia hmuh tir ang che ang a. Fing emaw i intih kha Lalpa ngaiah chuan chapawhna a ni tih i hmuhfiah thiam hunah chuan i lungngai dawn a nih chu. Lalpa ka lo va han ten awm em! Tiang rilru hi maw ka lo put a, tikhan ka lo uang ve em em a, i mit hmuhah chuan thil ten awm tak ang ka lo ni si a, min ngaidam ang che i ti ang. Chu chuan tlawmna runah hruai dawn che lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. I thinlunga i chenpui te huatna leh an laka thinlung tha i putna zawng zawng te chu Thlarau Thianghlimin a chhui chhuak neuh neuh ang a. I hmelma hmangaih rawh tih i chhiar chang te chuan i hmangaih si loh zia i inhmu chhuak ang a. Isuain amah khengbettute tan khenbe a awm chunga sarua kan sawisak chung pawha ka pa an thil tih an hre lo a ni ngaidam rawh tih a tawngtai te i chhiar lai chuan i hmangaih te i hmangaih theih loh zia i inhmu chhuak ang a. Hmelma chu sawi loh i lei chin te ngei pawh i hmangaih tak tak loh zia i inhmu chhuak ang a. Lungngai ni tap ang a, i rum ang a Lalpa kei misual hi min pui rawh i ti dawn a ni. Chuta chang chuan Lalpan i lei chin te hmangaih theihna pe che ang a, i hringtunu hmangaih theihna pe che ang a, i unau kawhmawh bawl hmangaih theihna pe che ang a, chumi hnuah chuan i ram a zauh deuh deuh ang. Ka unauteu kan chenpui te ngei mah kan hmangaih theih loh chuan lam hla mi hi engtin nge maw kan hmangaih ang le? Kan Jerusalem ah hian Krista rilru kan put theih si loh chuan Judai ram leh Samari ram thenawm khawvengah engtin nge Pathian eng keimahni awma hi a enchhuah theih tehlul ang le? Zaninah hian i harh chhuak ang u tiro. Pathian duh zawng a lungngaihna hi a va han tha em. Chu lungngaihna chu lawm Pathianin thlamuan a chak em em. I thinlung chapo avang i lungngaihna te Lalpa min thiat rawh i ti ei tawngtaina te kha Lalpan a hria sin. Lalpa kei mi chapo hi min hnuk hniam ang che ti a tawngtaina te kha Lalpan a hria sin. Kei mi duam lutuk hi min thiat rawh Lalpa ti a tawngtaina te Lalpan a hria sin. Kei insumna reng reng nei lo i pawisawi leh zut zut thin. I pawisawi tura ngal chak hi Lalpa sual lamah ka ngal te hi va tliak la. Lalpa ka lei te hi sual lamah hian phuar ang che ti a i tawngtaina te kha Lalpan a hria sin. Chu lungngaihna chuan sual simna a hruai ang che nga. A tawpa a rah chu chhandamna a ni dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kaunau sual sim te hi lawm Lalpan a ngaihdam. Sim a inlam let a Lalpa ka ti tawh ngai lo ang ti a. Kha kawng hawi sana, thih sana, hnuchhawntu te hi Lalpa hian a va han khawngaih dawn tehlul em. An sual avanga lungngaih a chhan chhuah duhtute hi Lalpan puih a va han chak em. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tanpui vartu hnai reng a tih hi tute tan nge i hria em? Pathian duh zawnga lungngaite tanpui turin a ni a hnaih ni. Lalpa min pui rawh. Ka inthunun thei lo tih a autute pui tur hian kan Lal Isua hian peih reng asin. Lalpa chu fakin awm rawh. Tichuan i nunah insual a awm a ni tiraw? Galatia bung nga leh Rom bung sarih te kan chhiar chuan Pathian duh zawng chu kan chhia leh hriatna chuan a hria a. Keimahni ang thlarau pawhin zawm a duh a. Thinlung thar tisa ang a nem, a thuawi duhna thinlung min pek tawh avangin a mite chuan a duh dan ang thlap thlap a nun kan duh tawh thin tiraw? Nimahsela in tisa i lo la thi bik si lo va, he mihring hlui Setana ze dik tak pu hi a lo inlar leh thin a, chu chuan min lo thurul leh thin a, chu chuan kan thinlung i khakna leh huatna leh hleihneihna in a lo ti khat leh thin a, tah chuan indona hi awm reng a ni tiro. Ka unaute u he lungngaihna hi maw Pathian duhzawng a lungngaihna a ni. I sual avangin i lungngai lo ang tih hi hlau zawk ang che. I nuna sual kha ngaiah i nei ang tih hlau rawh. Pathian duh loh zawng rilru put phal sak i ni ang tih hlau rawh. A hlauhawm lutuk. A chhan chu maw, chung ang mite chu Pathianin a hawisan mek te an ni. Rawng bung khat kan chhiar chuan Pathianin a hawisan mite nun rapthlak zia sawi chho va. A bul tanna chu Pathian hre siin Pathian angin chibai an muk lo va. Lawmna chang pawh an hre lo a ti. Tah chuanin fing a inngai mia lo chang ta zawk a, an thinlung a chu lo thim zo ta a. Chuvangin Pathianin an duhzawng tih phalin an hawisan a. Mipa chuan awmdan chu kalsanin a mipa pui a kawp a. Hmeichhia chuan awmdan pangngai kalsanin mipa nena inkawp tura siam si kha hmeichhe pui a i thin. Chu mawngkaw hurna a rawn pun tawh chinah chuan ram leh hnam hi Lalpan an duh tawka sual kawng zawh turin a hawisan tan tawh tihna a ni e. In hrethiam em? Zorama tuai te, lesbian leh homosexual pung te hi maw Pathian rorel a thleng mek a ni tih in hrethiam em? Sodom leh Gomorrah khawpui chu an vaiin an mawngkaw hurin an hur a nih chuan mipa ho kha a rapthlak a ni awm. Chuvangin chhan tlak an awm lo. Mei leh katin a ti boral ta a nih kha. Zaninah hian i nuna sual hi maw? Chatuan boralna thlentu a ni tih hi hre chiang ang che. I palzam lo tawp ang. Tunlai Setana ina mi tam tak a hman mekna chu sual palzam turin a hmang mek. A khawngaihtu Pathian a ni a, thusawm pek te chu sawm a ngai hleinem. Kang te chu thuthlung hlui alawm. A ni maw? Ui reh suh tih hi Lal Isua chuanin ngaihchak a mipa in a hmeichhia melh chuan a thinlungin ui reh tih a sin. Enge khauh zawk? Thusawm pek nge Isua thupek? Isua thupek. Thusawm pekah chuan mi nui bawh loh chhung chu i ui reh lo, i rilru a la sawi rih lo. Thuthlung tharah chuan maw a standard kha sang zawk tih hre ang che. Thuthlung tharah chuan i kut zung hmawr pawn khawih lo mah la, i mitina hmuh a, i thinlungin a it a, i tisa chakna chu i ngaihtuahna suangtuahna rama i puitlin fel der a nih chuan Lalpa chuan ui re a tih che. Ehe. A lo hriat reng reng lo tih hi chiang a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tual that suh tih ziak a ni, thusawm pek a. Nimahsela Lal Isua chuanin maw miin a unau a huat a, Raka chu chu Aramaic tawng a ni a, mi chhawih pa, mi a pa a tih ringawt pawhin hrem hmun a tlak hlauhawm khawpin a dinhmun a chhiang a ti asin. Keini ve tawngkam duh thawh tak takin kan inti a tiraw. Pathian thu hi a ngial a nganin kan la tawh lo maw ni. Ka unau zaninah hian tual thah chu sawi loh, tawngkam na taka hmusit taka i unau i tih ringawt avang pawh khan hrem hmun a tla thei khawpin i dinhmun a chhe thei tih Lal Isua thusawi hi bengkhawn ang che. Zaninah hian sualin hrem hmun min thlen dawn. Chuvangin te lua tiin sawi bo tumtute thusawi hi ngaithla suh, ngaithla suh, ngaithla suh. Chuti lo chu maw an dawi an dawi ang che nga. A tawpah chuan Pathianin a pawisa lo maw i ti hial mai tur a nia. Zu sawi mawi tute hian Bible chang an ngaihtuahna tenawm tak thlawp turin herh dan hi an hre khawp a. Timothe hnena tirhkoh Paula'n i pum a that loh avangin tuisik ringawt in lo la uain tlem te in rawh tih te kha zu in tura ar thu rawn a maw tiin zu in rem tihna permission lak nan an kuai her thiam nia mawle. Uain tih awmzia zir chiang hek lo i. Bible ah hian thuthlung hlui leh thar ah hian khawi lai ah mah hian zu in sawi zamna chang a awm lo. Noah khan a ti sual khawp mai ta rawh. Zu avanga che sual hmasa ber chu Noah kha a ni. Pathian mi a ni. A chet sual avangin a fapa te zinga pakhat Hama chuan an chhia dawn phah leh nghal. Tunge che sual hmasa? Noah che sual hmasa a ni ta rawh. Mahse ni Hama khan a pa zah mawh a en a, a nui zat a, a unaute hrilh a, chu chu Noah-na hriat khan an chhia loh ta a nih kha. Hama thlah te chu mihang ho Negro kan tih hi a ni. Sal an awm char char hi tiraw kum tam tak chhung kha. Hama an chhia khan chungah hian a thleng a ni. Mahse Lalpa chu zah ngai thei a ni a, Lal Isua ringtu an nih chuan ta tang khan an zalen thei a nih chu. Konotu zaninah hian sual hian rah a nei a, sual hian man a nei a, chu chu rawn bungruk chang 23 kan en chuan thihna a ni. Chu thihna chu i lo chian loh takin thupuan bung 20 chang 13 leh 14 lo chhiar la, mei dil a ni. Sual kawng i zawh a, i mihring hlui ze tenawm tak chak zawng i puitlin reng chuan maw? Thalai te u ngaithla ro aw. Masturbation hi sual a ni. Mahni lawkah chuan Sunday School min lak tir zawk a tleirawl ho group hi min lak tir a, intermediate pawl min lak tir a. Tah chuanin a mak khawp mai zirlai kan zir zawh khan Lalpan hemi chungchang hi min sawi tir ta tlat mai a. Inzingah masturbation tih in awm em? Aw. Serh hrawt a nih chu Mizo tawng takin aw. Chuvangin chutiang tih ching chu in awm em? Mipa ho tlar hnunga thu ho kha nui ta kur kur mai nih chu. A awmzia an hria tihna a ni. Umm. Tah chuanin hmeichhe tleirawl te ka hnunga thu te hianin ka thu a zirna zirtirna kan pe zo ka thu kha. U zo kan school ah chuan maw mipa ho hian chutiang chuan ti vek asin. Sualah pawh an ngai lo a ti. Ka unau chu heng hi ru lo rawt rawt a kan inhrilh a ngai tawh. Tisa chakna chu tleirawl chuan a nei alawm. Chakna neih kha tawk. Kheng bet rawh. In fate chung chakna thunun dan chu zirtir rawh u. Ani lo chuan chakna an neng a, vawi khat an hrik thlak tawh chuanin an zawng chhang ang. In hrethiam em? Kha nawmna kha vawi khat an tem tawh chuan maw an thluak a in register tawh a, an addict tlat tawh a nih chu. Chak nawm apiang in hri thlak chakna in an khat tawh dawn a nih chu. Chuan zanin ah hian naupang te te pawhin hetiang hi an hmang tan thiam tawh tih kha in lo hre dawn nia. Chuvangin zanin ah hian chung chu kan insal beh tir lohna tur hian i fimkhur ang u. Hmanzana kan sawi ang khan naupang te an nih atangin Thlarau Thianghlim hruaiin awm rawh aw nu leh pa te u. A dai an dai hma hian heng thil hi Pathian huat zawng tak a ni tiin hrilh a ngai. Tem suh se. Vawi khat an tih tawh chuan an kaw chhungah masturbation tih chakna ramhuai kha lut a. E, ramhuai a ni tih kan hre nang e. Ramhuai hnathawh a ni tih chiang takin in hre dawn nia. Chuvangin chutiang chakna petu chu ramhuai a ni a. Chu salata chu sualata chhanchhuahna chang tur chuan an kaw chhunga kha masturbation tih chakna, hrawt chakna petu thlarau sual kha hnawhchhuah sak an ngai sin. A nih loh chuan an sim thei miah lo. Chung avang chuan hremhmun a tlak thei tih te hi kan hria maw? Aw. Ka unau te u, i sim vang vang ang u. Lalpa huat zawng tak a ni. Khawi ang nge Bible a inziak i lo tih takin hurna a tihah khan a tel. Aw, hurna a tihah khan a tel. Chuvangin inngaihna sual a hrangin a sawi a, hurna hrangin a sawi. Chuvang mite chuan Pathian ram an chang lo ang a tih hi chiang takin hriat tur. He chak nei ngun takin ngaithla rawh u. Nupa karah chauh hman tur a ni. Chu pawh chu mahni duh hun hunah ni lovin Pathian ropui nan chauh. Aw, Thlarau Thianghlim kaihhruaina hnuaiah a ni tur a ni. A nupa nunah ka lut thuk lo mai ang. Ka unaute engkimah hian kan tisa chakna hian min thunun tur a ni lova. Thlarau Thianghlim keimahnia cheng thil tih theihna zarah kan thunun zawk tur a ni. Heng te hi maw inhrilh a ngaihna chhan chu a ruka buai fe fe sawi ngam si lo hian tam a bik takin tleirawl zinga an zak si a, an buai bawk si a, an sawi ngam si lo, an inthiam thei bawk si lo va, an ti apiangin inthiam lohna nasa tak an nei a, mahse tanpui dil turin tumah an pan ngam bawk si lo a, an sim loh chuan hremhmun an tla dawn bawk si a. A chhan chu maw eng ang pawhin mithiam te hian a heng hi chu mihring dan pangai alawm, changna te chu hri thlak lovin an ti a. A khatiang ti lo phei chu a chutiang khatiang chuan an pian sual phah theih te an ti dawt vek. Chung chu awi reng reng suang cheu. Pathian min siam dan hi a siamtu hian a hria. Ti suh a tih avang hian i chhiat phah dawn lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Hallelujah! Aw kha dawt gynecologist ho in an zawrh a hi Pathian hmingin hria ngai tlat. Aw. Chung chakna te chu Pathian ropui nan nupa nunah chauh hman tur a ni. Inneihna thuthlung pawnah chuan eng kawng pawh a hman hi sual a ni vek. Mahni a hman amaw midang hmanpui pawh sual a ni vek a nih chu. Chuvain chung chakna chu Thlarau Thianghlim tanpuina tihhlum zel tur. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tin, chumi aia pawimawh leh zual chu kan sawi ange. Tihhlum zel tur tih chu chawhthawh awm hnuah ka tihna a nih chu. Chawhthawh a awm theih lohna turin i ngaihtuah ni Krista thu awina salah hruai ang che. Amen. A thei em mi chung chu? Thei e! Kan ngaihtuah ni Thlarau Thianghlim tanpuina in kan thunun thei. Tirhkoh Paula chuan Korinth thawmhnih vek bung sawm chang li leh chang nga chuan he thu ropui tak mai hi a lo ziak a, Thlarau Thianghlim hruaiin, Keini in ralthuamna te chu tisa mi a ni si lo va, kulhpui nghet tak te tih chu maw ngaihtuahna tenawm. Hman chhan lutuk avang leh suangtuahna kha ti zawng a, a chhan chu masturbation mi ina addict na chhan pawh inngaihna ngaih lampang ngaihtuahna bawlhhlawh a ngaihtuah chhan vang a ni. Chumi chawm tur chuanin pornography a en a tiraw? A en a kha thluak a in register a, ngaihtuah tum loh pawhin a en loh lai pawhin a rilruah khan a rawn thar leh thin a. A thar apiang khan chakna chawhthawiin a awm a, hrikthlak chakna awm thin a ni. Chuvangin ngaihtuahna rama hi thunun a ngai. Keini inralthuamna te chu tisa mi ni si lova, kulhpui nghet tak a tih chu. Hurna lampang ngaihtuah tura i rilru i lo seng nasa tawh lutuk a nih chuan kulhpui angin a insawh nghet ve thei a nih chu. Enge awmzia? Mipa ah chuan hmeichhia hmuh hlekin thianghlim taka farnu te anga melh ai chuan Maw inngaih chakna neih nana a it zawngin kha ngaihtuahna kulhpui nghet tak khan a rilru a hruai daih. A dik e. Aw. Farnu tiin thianghlim taka hmel tha deuh tih tuai nalh deuh melh thei hi chu an tam vak lo. Aw. Chuvangin chu chu mipa rilru kalphung a nia, hmeichhia ah pawh a bang chuang lo. An ti lang lo mai mai. Keini inralthuamna chu tisa mi ni si lo va, kulhpui nghet tak te chhiatna tura tih Lalpa chu fakin awm rawh se. Kha ngaihtuahna tenawm kha chhiah theih tihna a nih chu. Hallelujah! Maw? Nula melh apianga a laka rilru bawlhhlawh pu thin rilru a kha thunun theih tihna a nih chu. Tu chak neiin i chak neiin maw? Teuh lo! A tum pawh tum chhin suh. I hlawhchham nghal. Pathian ralthuam i hman a ngai. Pathian chakna ringin i hneh thei. Thlarau Thianghlim tanpuina in i hneh thei. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarauah chuan awm rawh ti chuan tisa chakna chu in zawm dawn lo nia ti lo. Krista Isua mite chuan ti lo le. Krista Isua mite chuan. Tisa chu. Tisa chu. A sual ngaihtuahna te leh. A sual ngaihtuahna te leh. A chakna te chawpin an kheng bet ta. A chakna te chawpin an kheng bet ta. Galatia bunga chang 24. Galatia bunga chang 24. Aw. Krista Isua ta te chuan. Krista Isua ta te chuan. Aw. Chhunzawm a ngai tawh lo e. Ka sermon ang kha chhunzawm ve zel in duh te nih loh chuan. Aw. A lawmawm e, kan tui tlang a nih kha. Lal Isua ta mi a nih tawh chuan A chakna bo reng reng lo tih hi e ka chiang lutuk ti thei zawng kha ban an phar teuh le. Ka pian thar avang hian ka tisa chakna hi bo lo reng reng mi huaisen heti zat chauh hi maw awm a, chakna nei miah lo maw ni a thar ve lo maw chakna hi nei lo maw e he he kan in dap dawn a mi e aw dah thla ro a tawk aw engzah nge huaisen kan en thin alawm tih angah hian. Nei lo i tih chuan mihring ka ni lo i tih in ang tluk a nia. Adama thlah heti ang ina a tih buai lo hian awm lo a nih chu. Thenkhatah nasa, thenkhatah nasa lo, chu chu a ni mai. Marawh chu he kawngah hian thianghlim hi Bible hian min zirtir nasa lutuk. Israel te hrem thinna chhan chu inngaihna suala he hurna kawng an tlan thin vang kha a ni. Solomon-a pawh kha aw hemi kawngah hian a tlanna lutuk a, milem biakna tluk phah daih sin. Aw a mitin a it apiang kha nupui a zuk nei ringawt a mawle. Mutpui sen pawh a nei ni hek lo. I khang kha ni. Ka unaute u heng kawngah hian Ringtute hi kan fir a ngai tawh Lalpa chu fakin awm rawh se. Zoramah hian hur a hria tle a tle a tleh mek tunah hian a rapthlak lutuk. Mi hur te che zia ngaihthlak ringawt pawh hian kan chim uai uai thei. Pathian khawngaihna vang chauhin khang sualah khan kan tlu lo tih kan hria em? Va hmusit reng reng suh u. Hlau ula khur zawk rawh u. Khang ang sualah khan in lut palh ang tih hi hlau rawh u. Hmeichhe pakhat hemi kawnga na taka tlana kaw chhunga ramhuai lut ta hi a rawn tlu lut rawih mai a, mang ang lutuk kha. Chuta ka sawi duh chu maw, ngun takin ngaithla ro aw, mi piang thar dik tak a ni. A pian thar hnu a tlu a ni. A tlu chiah chu maw a ro hulh. A bing mup. Pathian pawlna chanchin te kha tawp nghal vek. A bialpa nen an chet sual vang a nia. A duh lutuk kha inphal rei a ni. Unau te u zanin ah hian bik takin hmeichhe fate, nula te, tleirawl te u mipa lakah hian fimkhur rawh u. In nu leh pa ten hrilhna chang an hre lo cheu nih chuan Pathian tanpuina in ka hrilh ang cheu zanin ah hian. Tunlai chhanah hian hmeichhia counselling a rawn ti. Counselling tura rawn kal, min rawn pan tap ta zawih zawih. Ka bialpa ka hmangaih sia, min chet sualpui a tum reng sia, ka duh si lo a. Mahse then dawn chuanin ka hmangaih tak loh tawh bawk sia tia tap tap te hian awm a nia aw. Chuvangin tunge rilru i pek fimkhur ang che? Mipa hur deuh i rilru i pek vaih chuan maw ani chuan hmangaihna ngaihtuah lo. Aw. Thlem thluk dan chiah che kha ngaihtuah. Chuvangin fimkhur rawh u. Ngaihzawng hi neih lo a him. Pathian ngaizawng rawh. A him vek. Aw. Ngaihzawng i duh lo ro anih chuan Lal Isua hi lo ngaizawng ang che. A him teh ania aw. Chuvai Lal Isua i thinlung pe la. A chhun a zanin a thu hi ngaihtuah la. Tawngtanin Lalpa pawl la. Thianghlim takin i nulatna kha hmang ang che. Neih tlak leh pa nih tling, chhungkaw lu nih tling mipa i tawn hunah chuan Lalpa i rawn dawn nia. Chu chauh chu a ni. Chumi hma zawng chu hetiang lampang hi i suangtuahna atang pawhin pek chhuak rawh. Lalpa chu fak erawh rawh se. Lo nauteu khatiang lama ngaihtuahna i lo hman than tawh lutuk chuanin Indona chu awm ang, mahse hneh theih tih ka hre lang che Lalpa chu fak erawh rawh se. Thlarau a awm lo ti chuan tisa chakna chu in zawm dawn lo nia ti alawm. He chakna hneh dan hi chu maw thlarau hruai awm reng a ngai. Lalpa chu fak erawh rawh se. Peih chang chang phur chang chang a Bible chhiar zeuh zeuh kha ni lo. Chawlhkar khata vawi khat Lalpa ka lo chhiar ve zawk e tih kha ni lo a nih chu. Nitin i la lut anga, i chawm bawk a, i hawp bawk anga, i suangtuah bawk anga, i tawngtai bawk anga, chutianga Lalpa nena in len dun chuan i ngaihtuahnaah khan khatiang kha a leng hman dawn lo a nih chu. I hrethiam em? Pathian thu a i hnawhkhana nana chuan sualin hmun a chang dawn lo a nih chu. Lalpa chu fak erawm rawh se. Hei law of displacement an ti a, thil i thun a nih chuan a hma awm sa kha a chhuah phawt a ngai a nih loh chuan a thun thei lo. No hi tui sik fim taka hnawh khah i duh chuan, chhun khah i duh chuan a chhunga chirh awma kha i thuah chhuah a ngai a dik em? Chuvangin, chu no a cherh awma chu tui chuan na taka i phuh reng chuan a tirah chuan nu nuaih mah sela a rei hnuah chuan a fim ve mai ang. I ngaihtuahna kha sual lama i lo ngaihtuah than tawh lutuk avanga i tum vang pawh ni loa i mitena eng emaw hmuha khati zawnga chak taka i ngaihtuahna kal thina kha thiah i duh anih chuan thiahna hmanrua ka hrilh ang che. Pathian thu. Anni chu thu takin ti thianghlim rawh, i thu hi thu tak a ni. Tleirawlin a awm dan engtin nge tih thianghlim ang, i thu ang zel a awm dan te veng thain. I chunga thil ka tihsual loh nan i thu te hi ka thinlungah ka khawl khawm a. A lawmna chu Lalpa danah a ni zawk a, a dan thu chu a chhun a zanin a ngaihtuah thin. Chutianga thu hmanga i thluak bawlhhlawhna khat kha i chhuah fai reng chuan a lo thianghlim telh telh ang. Sualin hmun a chang lo telh telh ang. Luh a tum pawhin hneh a awl tawh ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Amen. Chuvangin Pathian thu a khat tur hian taihmak a ngai. Chuvangin ani maw Setana hian Pathian thu hi an nunga thil a ti thei tih hi i aiin a hre zawk. A hlau tawp. Ringtu Pathian thu a khat hi a huphurh. Chuvangin a thu an hriat theih lohna turin ruksak dan kawng tin reng a dap thin. Fianrial tur a ni. Bible chhiar a tawngtai pawimawh zia hre lo kan awm em mi? A pawimawh zia leh a that zia thu thar em mi ni lo. Mahse langin a taka nitin a Pathian regular taka pawl thin. Quality hun hmang Pathian thu chhiar puat puat ni lova i ziah a ziak a hriatthiam tuma luh chilh a chip thin hi engzah tak awm ang i maw? Study a ngai asin Pathian thu hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. Sawi leh sawi hnu zaninah hian entawn tur atan ka inchhawp dawn anih chu Pathian ropui nan. Zirtir thei tur cheu hian maw ka zir phawt. Zir tur chuan maw chhel a ngai sin. Chang chuan Bible ka keu te ka mit thi ti hian a inkhup tlat. Kan khup chiah chu ka meng leh kar. Chuvangin a awmzia chu maw tisa chauh vanga mut chhuak satliah hi awm ve a ni lo kha kha. Thlarau sual beihna a ni. Mut chhuak ngawih ngawih hi chu sual beihna a ni tih lo hria ang che. Chauh vang hi chu awm ve hrim alawm, a awm ve hrim kha kha chu thu dang a ni kha chu. Mahse chau miah si lo khan an meng an chhiar dawn a khup tlat mai. Emaw khan an chhiar a, kan chhiar a pawh eng nge kan chhiar tih hre thei lo tura ngaihtuahna e maksak deuh deuh a rawn lut zut zut. Maw? Thianina tih dan che ngaihtuah daih Bible chhiar lai khan. I second hand zawrh tur hisapin engzah nge hlep aw ti tichuan Davida chuan tih kha chhiar ve a mahse lengin second hand a ngaihtuah hei hian kha kha lawm a ruksak dan che chu chhiar chu inti ve lo mahse pakhat mah lut lo. Eng i chhiar han ti la, hre chiah tawh lo. Inthlahrung deuhin ka hre chiah tawh lo. A bu tal i sawi them ngawr aw. Unau te u, hmelma pa tek tek hi man ang u. Ruk ru chu ru tur leh ti hlum tur leh ti chhe tur lo chuan a rawn kal lo. Isua chuan kei chu nun in nei nan tam taka in neih nan a lo kal ka ni a ti. Unau, Thlarau Thianghlim kan neih hian chatuana nunna kan nei tawh tih kan hria em? Chatuana nunna leh Thlarau Thianghlim hi a hrang a mawi lo ti ange. Thlarau Thianghlim neitu chuan chatuana nunna a nei tawh. Mahse chu chatuana nunna nei ringawt chu tawk lo a, Pathian hian nun tam min pek a duh a min tiam bawk a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nun tam neitu chuan a thu hi luh chilh a ngai. A thu-ah hian zir tur tam tak a awm a, chu chu luh chilh a ngai. Thufingte bung hniah chuan rophum ruk anga zawng turin min rawn a nih chu. Rophum ruk hi e zawn a awl ro reng reng. Thawh rim a ngai hrim. Vawikhat chu Discovery Channel ho hian rophum ruk mi pakhat ina a hai dan hi documentary an siam a, an buatsaih a. Tah chuanin Atlantic tuipui kan hria em? Aw, Atlantic tuipui chu kan hria a hetah Europe ram leh Africa te pawh aniang chu leh North America leh South America inkar tuipui hi Atlantic chu a nia. Tichuan chu Atlantic tuipuiah chuan hmanah rohlu tak tak gold coin an tih rangkachak coin te ngun hnam diamond lunghlu tha tak taka a vawn ban a enge bel tlat te chutiang rohlu tak tak chuanin chu lawng chu khat a nih chu. Chuan Atlantic tuipui a kan dawn khanin thlipui avangin chu lawng chu a pil a, Atlantic tuipui mawngah chuanin a pil ta a nih chu. A pil kum te, a ro phurh te engkim account a awm vek, record a awm a nih chu. Tichuan mi pakhat chuan chumi chu a chhui ta a rin tlak em? Chutiang lawng chuanin harbour pakhat lawng chawlhna hmun hman hmun khat kalsanin Atlantic tuipui kan tumin chu lawng chawlhna hmun dangah chuan kal a tum chiah em? Tih te khawi khawi lam atangin nge chhuah eng lawng chawlhna hmun atangin nge chhuah khawi nge pan a tum? Chuta tang chuan engkim historical record a kha a chhui ta chu lawng chungchang chu a chhui ta a ni chu a chhan chu tuman kha ro hlu tak Kha lawng chhunga awm a kha an la hai chhuak lo tih kha a zirna atangin a hmu chhuak a nih chu. A nih chuan keimah hian kan hai chhuak teng. A chhan chu a chhunga ro awm a kha a thawh rimna khanin a phu a nih chu. A hlawk dawn lutuk. US dollar ah khanin engzat nge ka hrelo, million engzat nge khuang hun lai khanin a rohlu man a kha turu tak a ni. Tah chuan chu pa chuanin sum tam tak sengin mithiam te, lawng lian chi chumi chhui chhuak tur te, tin khawl hrang hrang tuipui mawng a tla tawh a nih avang khan chumi chhui tura sonar te, radar te chi hrang hrang, khawl chi hrang hrang changkang thei ang ber kha lawngah bunin Mithiam te ruaiin, tin history te zirin, khawi laiah nge pilang, engtikah nge chhuah, engti kumah nge chhuah, eng chen nge tui hnuaiah a awm tawh, engtia thukin nge awm tawh ang, thil chi hrang hrang hriat ngaia kha zir vek a, sum pawh a seng na khawp mai. Chung hun lai chuan one million dollars chu tam tak a ni. Million dollars chu nuaihsawm a ni. Aw, dollar 70 chu tunah hian pun tir chhin lei hre mai ang. India pawisa chuan hlu tak hian a ringawt. Mak ta duai vai bel chhia kai daih ang. Dah chuan chu chu a seng a nih chu. Engvangin nge pawisa chu ti teh zat chu a sen? Aw, hetiang ngaihtuah mai chuan hmana lawng pil hai chhuak maw tura khatiang a amah ngei pawh kha pil palh ta se la ti ro. Mahse a hlu tawk tih a hriat avangin insen so a hreh lo a nih chu. Tah chuanin a hriat chian em avangin a hmun chu dap chhuak a mithiamte tanpuinain chu lawng chu an hmu ta a nih chu. A chhunga rohlu tak tak te chu hai chhuak a mahse a thil hrang hrang khanin a lo bomb tawh avang khanin tih thianghlim phawt te ka ngai. Khang te pawh kha a zir vek a nih chu tih thianghlim dan te kha. Chutah chuan a lawm khawp mai a. Chu chuanin thufingte bung hnih hi a ti chiangin ka hria. Pathian finna leh maw, Pathian hre chiang tur chuan rophum ruk angin zawn a ngai. Tam tak chuan Pathian ka hria kan ti tawh. Mahse hre chiang bik hi an awm. A dik em? Hre thuak kan awm a, hnaih tak kan awm. Amah nena leng dun kan awm a, ral khat hriat a hria an awm. Eng zawk kha nge nih duh le? Nun chu i nei alawm, ni e, mi piangthar chu i ni e, i thih chuan vanram i kai ang tha lutuk. Mahse maw he i hring nunah hian i chhandamtu chatuan i hmanpui tura hi hriatchian i tum dawn lo ami? Amah hriatchian tum hian i zawng dawn lo ami? Chuvang thufingah chuan hriatna lam atana i beng i dawh a, finna chu i zawn chuan rophum ruk anga tangka rua leh rangka chak anga i ngaihhlut a i zawn chuan Lalpa hriatna i nei anga Pathian tihna chang i hria ang a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. I Pathian i hre chiang dawn a, amah tihna i chhar bawk ang a. I fing dawn tihna a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau Pathian hriat chian tluka hlu hi awm lo reng reng. Chu hriat chianna atang chuan nun dam chhan hi a chiang tawh a. Chu dam chhan chianna atang chuanin min ti hnawk apiang hi nun atang hian paih chhuain awm tawh a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Dam chhan a chiang lo ho hi lawm eng eng emaw a hun leh thak haw ral thin ho chu. Sum leh pai tui ek a mai thei leh ruk ru ten an reh pawh mai mai thei hai luh tum a, chhun leh zan zawm a tha seng ka khawngaih thin. An la thih san mai mai dawn chu a ni sia. Pathian an rin loh phei chuan chatuan hrem hmun an awm ang a, an sum hai tura an thasen zawng zawng kha engtihna mah a ni dawn lo, inchhirna tizualtu a ni dawn. Zaninah hian Pathian duhzawng angin a duhzawng buaipuiin lo nung ang che. Chutiang angin nun chuan maw i hun tawpah hian inchhirna tur i nei lo ang. Ke tan zawng eng nge kha? Nun hi Krista a ni. Tichuan thih pawh hlawkna a ni. Krista tana nungte tan chauh hian lawm thih hi hlawkna a ni. Tam tak chuan nun Krista buaipui si lo hian thih thlamuanna neih te hi kan buaipui em em a ti ro. Thih dawna thlamuan ni engtin nge kan meng pastor an ti a. Maw? Ka unau thih thlamuanna buaipui a ngai lo. Isua tan nung la i thih dawn thlengin a hriat tir mai ang che. Tirhkoh Paula hnenah khawvel a chhuahsan hun tur kha Thlarau Thianghlimin a hrilh lawk tih kan hriam aw. Ka pu pawh hriat tir. Lalpan ka kal tawh dawn min ti min hrilh tawh. Chuvangin amah rawn tlawh apiang chhungte emaw chhung lo te pawh a chibai a, Mang tha aw, kan inhmu leh tawh lo ang a ti hmiah. A la dam lai khan a mak lutuk. A kal dawn ni khan maw amah hruaitu tur vantirhkoh te kha kan bedroom ah khan an ding tawh a nih chu. An eng lutuk a ka hmu thei lo ta. Chuan a hnuh chah dawnah khan a mak lutuk a bulah pawh ka awm lo a mahse ka nupui ka nute unau zinga upa ber hi a awm a. Tui taka Pathian faka sitting room a ka zai ka guitar ka per te khan ka zai kha min hui phei a. A hmel atang khanin thil fel lo awm a ni tih ka hria. Ka va lut a, a hnuk chat lai ka hmu chiah chiah. Maw Lalpa chu fak en awm rawh se. A kalna a chiang. Amen. Tunah chuan van ramah engmah ngaihtuah tawh loin lei hi maw an ngaihtuah tawh lo ania khita thleng tawh chuan. Min ngaiin an tap a maw te in lo ti ange, in lo tap ve vak vak a, an tap lo, an hlim lutuk hi maw. Zu kir leh rawh pawh ti ti sela an chak tawh lo. A innawm hleih lutuk. Ka unaute u chu hmun chu sin kan tan Lalpan a buatsaih. Chuvangin leia chu hmun thleng thei lo tura disqualify theitu che sual chu a langsar leh sar lo nen lam hian sim fai vek ang che. Bungbel thianghlim Lalpa hman tlak ni turin Lalpan a thuchah kan puan chhuah tak te kan za tan malsawm rawh se. Thian hma kunin i tawngtai. Lalpa kan lawm e. Lungngai te chuan eng a thawl e. Thlamuanin an la awm dawn si a. Lalpa he lungngaihna hi a va han tha em. Nangmah neitu lo chuan an nei thei lo. Nangmah neitu lo chuan sual avanga lungngaihna in nei ve reng reng lo va. Sual an tuipui zawk a. Sual chu an pawm mai thin. Nimahselangin i nun ṭawmtute chuan chu sual chu i huat miau avang leh chu sual hawtu Thlarau Thianghlim chuan thlarau ai chen tlat tawh avangin an haw lo thei lo va. Chu tisa chakna chuan a lo thunun hneh pawhin an lungngai an ṭap a, Lalpa min chhan rawh tiin an au ṭhin che lo. I chunga i chung chunga thil ka ti sual a, i mithmuha thil tenawm tak chu ka ti ta a. Lalpa, thinlung lungchhia leh inchhir ngawih ngawih hi hmusit si lo. Chuvangin vawiinah hian ngaihdam dilin ka rawn kir an ti thin. Chuvangin Lalpa, i duh zawnga lungngaihna chuan chhandamna tura simna thlen avangin kan tan a tha a ni. Aw ka Pa, Pathian duh zawnga lungngaihnaah hian min hruai thuk deuh deuh ang che. Kan nung chhungril leh Lalpa kan thinlung bawlhhlawh taka Lalpa, chapona te, relna te, mahni hmasialna leh Lalpa huatna leh khakna zungawm zawng zawng hi hai chhuakin Lalpa ṭhiah darin awm sela. Sual laka filhlimna thianghlimna nun Hmangaihna leh Lalpa in remna khat nunah hian min hruai lut ang che. Aw ka Pa, i ram kan thlen theih lohna tura kan nuna sual bet tlat leh min tihnawk apiang te hi paih ve a. Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu en a, hmalam pana Lalpa chhel ka tlan turin i fate hi min buatsaih ang che. Lalpa duh tak Isua Krista hming lawmthusawi chuin kan ni le.